Zamzo Production YouTube channel thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Khawngaia kan channel hi min lo subscribe sak a, like min lo pek sak thin turin kan ngen a che u. Tun hnai ruah sur nasa leh tui lian avangin kan thenawm state Assam an buai em em a, Silchar khawpui chhung pawh inkal pawh hleih theih lovin an awm mek. Motor kawng chungah te lawngin an chuang hial tawh a, tui tam hle mah se tuiin tur an tla cham a, an chenna inah awm ngam lovin hmun sang lam an pan zel a, an buai tak zet zet a ni. Ramri inchunga kan buaina theihnghilh rihin an harsatna hrehin tanpui ngaite tanpuiin theihtawpin chhawmdawlna hna kan zuk thawh sak a. Central yma hmalakna te, sorkar leh mimal thahnem ngaite hmalakna in an mamawh tui thianghlim leh mamawh hrang hrang semin chhawmdawlna hna kan thawk a. An harsak mang an lai taka kan tanpui hi Kristian kan nihna nen pawh a inhmeh viau a ni. Anmahni lam pawh an lawm hle a, Mizo tlawmngaihna te, midang tana malsawmna kan nih thinna te an rawn hmu thiam tan viau ni pawhin a lang. Awle tunah chuan Silchar pain an harsatna tawh chungchanga a thuziak WhatsApp group lama kan hmuh hi i han chhiar ila, a ropui hranpa ve reng reng bawk a, i lo chhiar teh ang. Kan sorkar thar chu a che chak hle a, kan ram chin nia kan hriat, Mizote pawhin an ram chin nia an hriat si, rambuaite chu chin fel an tum a. Mipui titi ah chuan naktuk hian sorkar force thuam tha tinreng nen Mizoram lam han luh chhuah tur tih te ka lo hre ve a, a phur phur ah ka tang a. A tukah chuan Mizoram ah chuan han kalin an huan thlam te kan ti chhia a, an kuhva te kan sat nual bawk. Mizoram lam pawh an thinrim ve hle ang. Hun a kal deuh va, hma an rawn lak ve nasat em avangin silai kengin kan sorkar a che chho leh dawn tih kan hria a. Chumi ni chuan buaina chhuak nasa hle, silai a puak a, kan mi leh sa te chuan nunna an chan hial. Ka pu min hrilh thin kha ka hre chhuak a, Mizo te chu an sahuata deh fuh palh chuan an huaisen lutuk, thih an hlau lo a tih kha. Ram inthenawm ni siin kan inngur reng a, buaina chhuak palh thei reng dinhmunah hian kan dingin ka hre thin. Kum 2022 June thla a inher chhuak a, ruah sur nasat avangin tui chim chin a sang zel a, Mizoram ang tlang ram kan awh hun a thleng leh ta. Tui chu champeng pung mah se intlak lo va, ei tur a awm lo bawk. Kan sorkar pawhin a theih ang ang chuan hma zawng a la na meuh mai, mahse tih hleih theih loh chin a thleng si. Zanah chuan tui hul lo takin kan mu ve a, kan thenawmte an rawn riak bawk. Chuta rawn riak ve Peter chuan an thenawmah Mizo an awm thu a sawi a, Mizo hmel chhan chhuaktu hmel hmuain rin thu a sawi reuh a. Chu chu keini pawhin kan chhawr anga tui in turte chu kan neih thei em em ang tiin a titi melh melh reuh a. Ka awih lo mai ni lovin ka nuih lam a za a. Chu Peter chuan a sawi zel a, An thil rawn ken te pawh chu lei an phal lo vang, a thlawn vekin min rawn sem ang, Mizovin mi an tanpuiin a man an la ngai lo tih te chu a sawi zel reuh a. Kan beng dai a, kan mu ta hlawm a. Dan pangngaiin ruah a sur leh a, Kan riahna inchung lam mah ni se nuam sa in kan mu lo. A tuk a ni a, ruah sur a bang a, tui chim chin a la ngai deuh rengin ka hmu a. Mahse, kan eng a thi chhunzawm zel a, kan phone a thi zo titih a, tui in tur mumal kan nei tawh lo. Kan awmna lai vel chu electric power supply kalna ban a tluk nual avangin, An ṭih dui vek a, a sur zel a, tui a len zel phei chuan kan hma hun a eng hlawl lo va, ka nupui phei chu a ṭap ru deuh reng tawh mai. Chawhnu her a ni a, kan police te an nih ngei ka ring phawt, lawng hi a rawn ri phei vut vut a, pahnih lai an inzui a, min rawn hnaih zel a, an rawn au a, Mizo an ni tih ka hre thei a, ka aw rawl tawpin ka lo au va, an rawn phei zel a, Kan in chu an rawn thleng ta. An lawng ata tuin tur chu a bawm bawmin an rawn keng a lo ni a, min pe a, an rawn zuar lo. Kan in loh erawh an hlau. An rawn ken tui um leh ka hmui ka chuk tuah a, ka in khawlh khawlh a. Lak chhuah rih kan ngaih thu an sawi a, kan thenawma Mizo awmte phei chu an bungraw tam zawk nen an inla chhuak a, keini chhung chu hmun hima awm rih a, Eia, in rih turin min ti a. An kiangah chuan kan chuang ve ta a. Min hruai tumna pan chuan lawng chu a ri vut vut a, an hmelah hlauhna hmel ka hmu lo. Thu tam pawh an sawi lo. Kan lawm lutuk kan lo tap lo chauh pawh chu engti teh chiamin min chhawn chuang lo va. An chhan chhuah lo nghakhlel em em tura kan rin. Mizote ngei ngei pawh chu lawm avanga han phul luai an awm ta chuang lo va, an zinga hmeichhe pakhat erawh a lawm ngang a niang, a mittui a hru ka hmu. Mahse, ani pawh a ruk theih ang berin a ni a ṭah a ni. Lawm avanga phul luai hun ni vei nen mak ka ti ang reng hle a. Kan tawlh hret hret a, hmun him an tih chu kan hnaih tial tial a, mi an lo zi nuai nuai a. Mizo motor eng emaw zatin tui in tur an rawn phur tih chu kan hria a, kan nghakhlel tak zet. Rawn thleng tak rawh se, a chang tam ber ka ni phawt ang tih rilru pu vek kan ni. Zan a ni lek lek tawh tih chuan ka huat thin em em flag in tar motor chu an rawn inzui a, chu flag chu uaime flag an ti a, chu pawl chu Mizo zawng zawng hian an tan a, chu pawlah chuan an lungrual a, political party a ni si lo, ka hriat thiam theih loh pawl a ni. Mahse, chu flag intarna motor ah chuan tui chu an rawn phur lawih si. Mizo awm ve engemaw zat an awm a, chung tui phur motor te chu an rawn thleng a. Keinin tui mawlh chu chan tam loh kan hlauh laiin Mizo awm ve te chuan motor rawn khalhtute leh rawn kal ve te chu an lo ngaihsakin an lo chiau au hmasa hlauh. Tui an han sem a, kum em pawh la vei hma a anmahni tawngtu, an thlam haltu, an kuhva kittute keini te chu tui kan changkim lo palh ang tih hlauhin an sem a. An tui rawn sem te chuan man a nei lova a thlawn a ni. Chung tui zo zai te chu Mizo mipui te chuan a lei nan sum te an lo thawh lawm a lo ni a. An tui rawn sem te chuan man a nei lova a thlawn a ni. Chung tui zo zai te chu Mizo mipui te chuan a lei nan sum te an lo thawh khawm a lo ni a. Kan thenawm te hi an mak a ni, ka ti rilru vawng vawng a.